ole voine kan zir tur chu zirlai somna pathian tel lova mi hring din mun ti ani a voine kan zirlai buina min ko mu tu chu thlarau thiang lim don na tu zia ti ani ole voine kan zir tur chu pathian tel lova mi hring din mun ti ani a pathian tel lova mi hring din mun ti om zia chu pathian ina a chu san emo pathian ina hoisan ti na ani a pathian ina a chu san ta te din mun ni a thalovin an om dana rap thak theile a voine kan zir tur atang hian ke ni ho po hi pathian ina min kalsana min chu san lo na turin kan nun kan uluk angai em don ani ti kha kan hriat na sak angai ani ole pathian ina a chu san mi hring te din mun chu he teng hianin lo soi don ta ila isai bung kha charu kan en chuan ke pha hnoya tanga lu thleng zakin dam lai reng a om lo pemte vok dur churte pan hnai la te hlirani ati a tin zaremia bung som le pasari changa de charu kan en chuan lalpa hoisana thinlung nei tu chu an chedongin omro se alera nim buk chawri re ang an nia thil tha chuak tu reng amhulavang khale ram ro chilei lung tu ma lualawa chuan a chen zo kang ti kan mu a ole ke pa hnuaya tanga lu thleng zakadam lai reng tur po om lo chu a hre oma hre om dan tur zia mai chu han ngai tua mai po hianin ti han ngai tua mai po hianin arap thla kan itro tin thale ra hianin thlaieng ma hi an tha theilawa nim te po hi lo om ve bok thin ma se ni alo kang sanga tin chuanin chu nim chu alo en voya thli alo thoa khoya nge alen bo tak ti po hria zui tur le chui zui tur po om lovin nim chu alen bo dei thin ani chung chu mi hring te pathianina a hoisana a chua san ta te din mun ram chu ani tlat mai ani arap thak em mai ani ti chuan israel lal masaber kha kan shem israel lal masaber chu lal solani a mo lal sola chu pathianin zol nei samuel amangin lal ni turin siak athia pathian tharau po inna satakin na chen chilani israel lal ro pui tak ani ma se lal ro pui tak ni ma se pathian bel ruat ni ma se pathian ina lal ni tura pui azol nei samuel amanga a siak thi khani ma se pathian thupek pahni abo cheta wangin pathian alung oilova achunga khan ti chuanin alal na chu pai thlakin a umta a pathian thupek pahni abo cheta wangin pathian alung oilova alal na chu pai thlakin a om pha ta ani ti kan hria ani ole vo inni a po hian keini no pang ho te po hi uluk dewakan in ngai tua kadu hle ani he khovela kan mu thei kan nu le kan pa te hi he khovela kan mu thei pathian anni ti hi kan hriat apoimo tak meu mewa kan nu le kan pa te thu kan oi lo hian pathian poi kan soyani ti hi kan hriat apoimo tak meu ani chu wan chuanin pathian thu pek te kan zoma pathian ina min chua sana pathian ina min hoisan lo na turata na chuan kan lei pathian kan nu le kan pa te thu hi kan zom apoimo tak meu ani ti hi kan hriat kadu tak meu ani ti chuan lal sola chu zol nei samuelan gilgala lo zukal masala keipo halral thilhan le remna thilhan te hlan turin inhena kalo chuk ve ang inhena kalo kala ti tur ka ron hril ang che chuan kalo hril ma che chuan ni sari thleng min lo nga kang che ati a chung chu ngak zo lovin ati lo tur haral thilhan te ka alo hlana tin chu mai ni lovin amale khau ne na anin dodonin pathianin ati dan tur ashil peka mo amale khau thil nei zong ti boral vek turani ma se mi hring le ran zong that vek tura thupek chu zom lovin an lal mo amale khau lal agaga chu anun na azwa saka ti chuan an beram le an bong pathau tha te chu
an ti hlum lo boka chu wang chuanin pathian chu athin urta em mai lal sola chunga chuan chu wang chuanin pathian tharau chuanin lal sola chu a chhuat santa a ti chuanin pathian tharau vina a chhuat santa ka wangin lal sola chu na satakin ram huain ati buaita a anun chu isi na le mang an na in a lo khat zauta a mo pathian han ko le bok thin ma se pathian chuan a chang du to bok si lawa ti chuan lal sola chu amma le amma a in that ta hial mai ni arab thak le mai tero pathian thu pek zom lo na le pathian thu pek oi du lo na hi pathian poi khoina ani ti hi kan siat kadu tak meu ani chu wang chuanin pathian chua san pathian hoi san kan ni lo na turata na chuan pathian thu pek kan zom a poimo a pathian thuwa kan omem pathian thu pek kan zo mem ti hi kan in zo fo a poimo ani kan nu le kan pa te thu kan oina te aya upa te kan za thiam na te kan pi le kan pu te thu kan oi thiam na te hi pathian thu pek kan zom na ani ti hi vo innia kan siat har atan kan zeptel zeu du bok ani ti chuanin pakhat le chu pui thiam lal alien Israel te chunga rawa re lai khan afa ten pathian an soi chia a sualna chu afa ten pathian an soi chiat na sual chu hrenga mo ma se pui thiam alien hring ma se a khap du lawa wangin lalpa chu pui thiam elia chunga chuanin a thin rim ta a ti chuan Philistia ho nen an in dawa an tlom mai ba ka thu thlung bom chu Philistia ho chuan an la sak dei maya Israel sipai sing thum an that boka pui thiam elia fa te pani hopnia le Finehasa an thi boka ti chuan pui thiam ni bok lal ni bok elia ngei po athi a chuti lai chuan elia mo nu in fa anaya note nu chu athi vele boka Israel te chu an mang angin an hun ton chu rap thak an ti hle a ti chuan note minga chuan ikaboda an phota a omzia chu ro puina chuan Israel te a chhuat santa tina ani pathian lal chuan Israel te kha pathian chuan Israel te kha a chhuat san tak tak ani mo khati hun lai khan chu pathian poi soina pathian lung ti lona pathian lung ti oi lo omzia chu khata tangkhan kan hre thiam main a hriat ome no te chunga po za ngai na alantir lo mo no te khanin nu kha amamo ngoi dona ni ti kha a hriat reng mai tero no te kha nu tel lovina lo sei lian nga alo thang lian don ti kha a hriat reng mai ni ma se chung chu pathian chuan in hring ma se lal elia pui thiam elia bo chena awangin no te po chuanin ator pha ani chu wang chuanin vo innia po hian no pang kan ni emo pui tling kan ni emo nu le pa kan ni to chung po in pathian poi kan soi chuan pathian chuanin tu chunga po hian apoi soi tu te chunga chuan phu ba hi ala hre lawani ti hi kan hriat apoi mo tak meu ani chu wang chuanin pathian nina min chhuat san lawa min hoi san lo na turata na chuan pathian thu pek kan zom apoi mo em maya pathian kalsan ni hi kan hlau hle tur ani ole atop nan chuan pathian kalsan khopin kan nung tur ani lo John bung som panga chang khat le chang rup thu kan chir chuan isuan grape free ate khina apeng azar te chu mi hring te hi kan ni a
akung pui zom lo chu sa thlakin a oma avoya meya antua thin ti kan mu a tin keima lovin engma inti theilo ati boka pola po in ama awangin kan nung kan che kan ani sia ati a tirkote thil ti bung som pasari chang som ni le pariat te kan en chuan kan mu ani pathian tel lo chuan kan nu ni engma lo mai ani a voina Sunday school kan kal theina te kan tong theina te kan mu theina le kan du zong kan ei theina te hi pathian min en kolna awang ani ti hi kan hriat apoimo tak meu meu ani chu wang chuan grape hrui chu enge ni grape hrui isua kan zom tlat engtin nge kan zomang kan ti chuan zirlai masa kan soi to ang khan isua kan zom na tur chu tuya le tharawa pian tharna atangin kan zomang mo ti chuan chu mai ba ka kan nun hi sualaka kan ti thiang lim zelanga nu le pa thu o in thil ti ruk te chin hau lo turani mo nu le pa ten ti lo tur an ti chu ti lo mai turani a hei tun la ya chuanin thalai no pangte te po middle school kal rual lek lek te po meizel zuk ruk te mo enge ni rui thei thil zu in ruk te hi ching na sa to em mai ani mi thiam ten an soi dan phei chuan no pang kum som pangan hnuai lama hian damdoi rui thei thil mo a eya ei chi hi salakal em ani an ti ni chu mo chung te chu kan ti ve hau lo turani chung ang te kan lo ti ve chuan pathian in min chhuat sananga pathian in min kal sananga kan nun ram tur chu mo kan zir kan soi to kha kan nun ram tur chu arap thlak don ti kan sia ta poimo ani chu wan chuanin Sunday school po tai matakin kan kalanga zirlai po uluk tamin kan zirang ti chuan kauhran in khom te kan ngai poimo turani a ni lai zan te in rin ni zan te chol ni zan te mo kang in khom kauhran hun in khoma khanin kan in khom ve thin tur ani ting chuanin kan in khoma zirlai te uluk dewa kan zira pathian thu soi te uluk dewa kan ngai thla khan swalin min bei don lo swalin min lo bei pon a hne dan tur a bei dan tur kha mo kan lo hre thei don ani tin sikul kan kalna a kan ni tin sikul kalna a le khazir tur te kan lo nga ani po in tlaya te mo in khom bana te zinga te tai mat takin kan zir thinang ti chuanin pathianin min kalsan lawanga min chhuasan don lo ani chuwan chuanin pathianin a min kalsan lawa min chhuasan lo na turata na chuan tuya le tharawa kan pianganga kan nun sualaka kan ti thiang him zelanga kan nu le kan pa te thu kan oyanga tian chuanin pathian biak in khom te kan taima anga de chuanin zirlai te po tai matakin kan zirang chutiang chuanin pathianin min chhuasan lawanga pathianin min kalsan don lo ani pathian du dana kan nun kan hun te kan man chuan pathianin min kalsan don lo ani ole ti chuanin voina kan zirlai thuvan tur chu rom bungria chang kwa ani a nima sela pathian tharau nang mania om takzet chuan ti sa om in ni lova tharawa om in ni zoke ama ero chu tu po krista tharau nei lo chu ama ami ani lo hi ani ole voine kan zirlai te lalpan kan zatan malmin som sak theu ro se amen